lal nu ro thap le apasal tha te bung thum na ziak tu zela boy tlung saro pui phe thlu kina oma chu saro pui tlung na eroin lam zo khua le ser mun khotan eng thil nge a her chu pui don tak le khak na thin lung hian mi singa ti mai mo ka thi na thlengin chu kher tu thin lung kha chuan mi a kher thei si thina lam zo khotlang wal te point chu khak na thin lung ir chuak chu an met mit theyang em le mi singa sual na thin lung hian chung kwa khotlang a ngong le si thin ser mun khua te po an tuk chuakin azir bokaniang in tina chuan hlimrol hriat tur omin in tina mei chia te jing bu deng thom athun tlur hloma lalfanu sai mingliani po anu in azir tir fo angin tui chu li lai pai konga phurin tui khur lama pana an upamin fanu sang chuanin an chuan anin zuya an ti siama sang chuani upamin fanu chuan oi thiani ke chuan lam zo khua hi kalve ka chak e mai an lal ro rel thiam le fing pasal thanga khua le tuya hian voi khatal kalve ka chak ani an pasal tha chon khau shum lian ral that chunga hi an soifo thin kapa khan a soi thina akut long point sapuya ma chon ngama ama mel tha in apaliana achakina zaidama abula thamuangin nun kan mang thei thin ati khania afapa sangkap liana hian apa mel le zia chi a phokaring atia alo pian na khua le tuidik tak chu zamuang khua le tuini in chu khua chuan alo pian hian khodai velin sapui aha hum na samayani oma chualama sara zamin upaten thansar anlo ti thin antiesin mania ruangan ronda khan kan khotlang walte an buan ngam lovin langan chu ngam lo an ti kha makkatia engaya nge lamzo tlangwal thaza em thin te kha an ngui ngiai niang o tin kalo ngai tu na sa sin nang phei chu lalfa pa inia unau dang mi pa inei lo awangin ipa hian khotlanga lalna alaron chantir lawang cheti hi tu man an soi thei si lova chu wangin ikhua alo ni huna chuan pasal thate ikhua le tuite tan an hlunna hrerangang che re thei na muwa nui tu lalnu ningai su chung te ni vai chuan heng ka soi pasal thate ziu na kut hi ichunga atlak zongin ikhua le tuin din chuati ni anei le tongai lowang khote takte ni ma se lamzo khua te hian dikna rabe tum khua le tui chu anzil mi mai thina ni ome pasal tharal that chunga te sang chinga te ho hian chimlam ni som kalami khopakhat zamur kholal aisu ka chu anzil nuwa chulal duam chuan chingzol khua arun le a chu an lo hriatin lamzol lal chuan a pasal tha te chu tir chuak le in zamur lal aisu ka chu lamzo khua a upamin nen ron hruai ho in lal sai sanga pa sai ruma chuan an beng veilam ve lo hle sakin tun nuwa intile ni chuan in lu katan to ang alo ti mi maya chu ta tang chuan lal ai su ka le upamin chu hun rei tak pil bovin an lo ho le towa eng thil ti in nge heng lal te le a upamin te hi an kho sak ti hi tu manan hrelo lam zo khoder thon lai hi an chu nge yan ring thua pani ome heng ka soi te hi mi pati ti ani a khoya ma anula le me chia ten soi chu ve po moi lovania ilanau panga thucha thudik chu inu le pa atanga izir mai pialama ka hne na tangin ishareng dona kalaka soise nei reng lovang che atisiam siama lalfanu sai mingliani chuan ku chuan ni lal ni na hi ka chan hun chu ala omang ma se mei chia ka ni a ma se mei chia angin khuale tui op ka tum hleinem lu sei mei chia te hi kan ne hleinem alo ti ve chara a thian a u ni bok sang chuani chu ati hlim ngai mai tui khur tui chu thal sokin phuran trana kholam panin ti chun zom zelin anin zui hole ta nak
naka rangka bliana te po chonu her hreta khuaron loi lut ve in tumpang ming thang tak mai phet thlutu pasal thatuai tir chu nula po in an mudu in chu tlangwal me chu ande sor reng hi ani ber mai zanlama chuan upa te leval upa te chuan an mi hliam an kholama da dan tur chu relin upamin chuan ti hian ti te ang u naktu ka pasal tha charko yale anaute an kholam panin an hodon thova chu chaila ser mun tlangwal ten an du na lai muna kan tlangwal te hlangdom von puilo tum le ro se mi zon masaka an tong kha lamzo tlangwal te thinlunga ala cham renga an du thalin tlangwal te chevete se a han ti chuan lal sai sang a chuan lubuk ngut pa in kapa huna ta to kan tlangwal ten in chal del na tong kam an pai mai ngai ne mo tina vai bel chu a han pakhutu tula tlanga pa chu han mel ranin kan khual pasal tha char ko ya chu kan thu han fa le chong te naktu ka katlangwal ten in thian hliam hi an ron phek chu pui do ne lalpana ti in thu tli pang che a han ti chuan tlanga pa po chu atek chuak ve ta thu ya lal sai sang a chuan khaile valu paten zolbuk lam kam thot ula in fuina tha chia telang cheu hemizon in chuna ero hi chuan thinrim an omero chuan upaten an zilin an thilti dan azirin leikan in soitir bokang ati hantitel bokang cheu lusei mi pa thinrim si lova in elna hi amai mai don lova in king puite ban ru emo an keru emo an in hliama an silong ani chuan ser mun khua an chungte in tha in vom ngai bokang thurum du masatu ni hi lusei mi paten kan tum tur ani ngai lo an ron durum viawani poin an chalafiam thua chil nom tu in ni ngai tur ani lalinati hanti ang cheu tin valu paten hei hi shereng ang cheu kan tlangwal ma hruai tur ta chu kan sang hlui fa te hi an ni tur ani ang a hanti chuan valu pa te po zolbuk lampanin anin zui chuak ta thua ya lal chuan katlangwal te lo let le huna hian kan khomar lam rama ching zol khuwa lal sang shima khuwa katlangwal te hankal sela he khuwa hi chak poin rol ralin an be nai vai ani mela han be fia ve a an thu han hriat ve han tum ta ula atul chun katlangwal ten heng poi ho nu ma hi in bi zui don nia lusei te chak poin min nu thuri zuam hi kaning ta e a han ti zui le ngal zata lal rap sang thathum bel chu lal chuat pui num hlur maya chuan khon za in an hlim dar hle mai valu paten zolbu ka an lal le upa te thu an han soi chu chuan an phur tlangin an tha azatlang hle mai kha chen kha an thin dam lo na lo upetin hunan lo manga chutia an thin dam lo na re thak theina tur khopa che theina hun aron in hong tur chu phur lo chi zia re ngani lo zan nularim na po chu mi zon hun tur chu soiro tui berana in an phur tlang to tak zetani tlang ron awin naktu ka tu ma jin chuale ramria phalani lovang naktip nak thai hian miliam ser mun kholama zona kalpui turani a mipa to phot puan ven soi chinga khonge la ti thei chin chu kalvek turani bokang aron tilang lau mai chuan lamzo mi pui mi mir te bengalu in chu tlangwal te in elna mu chak tak tak kum upa te po in do thlenga thu in nu ber rong bol na har lak ta in kawang lai tha ten min liam san tam to chu o ti in an ban voi to tak te chu han thlek kual le velin an in seru na save khop mai le ni alo veya kola chung tur ni voi ni aron her chuale me chuan lamzo khotuala chuan voin mo ser mun miliam kan zona ni tur chu ti in chung mi pa om to na chuan puan ven an soi chinga an kuta chilan chak phar reng mai hi ani ber mai tuk thua nei kham chuan lal sai sang a chuan atlangwal te
atual zola loading khat huang mai telam chu hoin ti hian thu asoi dap mai le lam zo wal rual than hol teu ka khua le tuita nanun hlan hre lova voi tam mun ral tri le hreom tin reng lo su za thin teu he in mi zon tur chung thu a hian kam moi lo che hau lo ula khua le khua tlangwal te hriam tel lo le thin rim lova chung nung zok ni in chu na hian thin rim a thiang lova in king pui te lo thin rim ma se lam zo tlangwal ten mel hlim le o kane min ne ze lang cheu chak lo dan thiam ula chak dan zir fawang cheu lam zo wal rual than sara zam se nu nau ten in kianga thamuan na ha dam na mumol ro se a han ti chuan tlangwal rual te chuan lo ho lu in valu pa chu lo ding chuak le in an mi zon konga ma hruai tu tur te han lam chuak le dan in lam zo wal rual te chuan an mi zon tur hlang chu lek kangin ser hun kholama chuan lu zo va in an in oiliam ta vut mai le ser mun tlangwal te po chu an wal upa le an pasal tha te nen lo in pe ve thapin ramri lui bul tlang sam mun cha thalai mun rem lama tran kho tumin chu lam chu an pan zut mai boka anaya khote zok laka tlom ni chu tumbi khau lovin anwal upa poin tlangwal chuak tir rol thar te chu afuina sa hle maya hemizon in chunia hian ani walu pa te poimo na le tlangwal te in peng na lutzia lan na thin chu chung khoni te a chuan tu khua zok chunge ding changanga tu khua zok in nge chaw raw ek thai zok ang le khoni tlangwal te in nuai danin chu zona chu aron hril fia nge don si a chu ni zat chu khoni tlangwal te in ep chu a mu chak ve amoni ti turin ni asarum ru mai bok nen lam zo tlangwal te phur lu tuk la chu kalkong mun rema malama hlang dom te le nung lama hlang dom te chu an hanin nor le phat mai thin rol nen an valu pa te le pa fanei to te lo tel ve te chuan khai tha khek ru tin an lo thel ve rol nen lam zo kho tlangwal te to na hian ser mun tlangwal te hi an khup mai ang nge lam zo tlangwal te hi lung nurin an kir le zo kang le ser mun ramri an hnai to ti chuan valu pa chuan chol zoka han rota khaile matong tur ten hlang dom tum te an lo phek phelen mi anga pasal tha sang chinga na ho thunga nga apang le nung lama tanga be tum te pasal tha ral tha chunga le a ho ten an lo vai ma mi bokang keni a in khai wai an tamani po in zam lo tur mi pa te in elna lam zo kho chul chuak te kan zamin kan tol ngai lo ve a han tia tlangwal te chu an lo dur mai ser mun kho tlangwal te po in an thom lo hre phaveranin an lo nga ve thua maya valu pa chuan ka thu in ngai chang don nia hema liana ahuna chun che put mai tur fuina thu ka chak chu ve le in ring ve kang cheu a han ti zo chuan kalan siam le ta a ser mun tlangwal te lo nga na mun an thlen chuan ser mun valu pa chu lo ding chuakin e khai lam zo tlangwal te u kan khomi le sa in ron ha pui to na kan lo me ser mun tlangwal te u khonge lu sei tlangwal in ni kha an ko kham to nge han chok to u a han ti chuan lam zo valu pa chuan lam zo tlangwal te u in tha afualin in ko kham em ni le a han ti ve lava lam zo tlangwal te chuan lu sei tlangwal lam zo wal rual kan tha fual lova kan ko kham love tin ramri chu pelan han tum ta ale ser mun tlangwal te chuan hlang chu ron domin an han in nor ta tak mai ale chu mun rem ngorai ruam dap maya chuan khoni tlangwal te fuitu upa onen tlangwal rual in au phur thom ho nen chulai le chu an tran na lama chuan khok topin an han in nor ta mai ale lam zo tlangwal rual te chu tlem zong ni ma se an tol hang lo mai in sel khong in ma an han son zet zong lang pui chuan adol don talo maya
arita thot mai le lam zo tlangwal te put lai hlang rondom apia te chu an kat nok hian ber mai rei handom thei reng an om lo dam lo chung te lo tel ve chuan rol ron suin khai tlangwal te u zangai te u lang zong ngat mol te u an han ti ta ka chuan lam zo wal upa chuan ani takalom mo lam zo wal te u lang kha han ngat ula in kal ti kham tu te han phek phelen te ule khai o lam zo wal rolin nun chan zirang o a han ti chuan lang chu mun rema ngat te in ser mun tlangwal te le lam zo tlangwal te chu mani tum tok van zema ti in an in man ta chat mai le valu pa in rol fiak thak ve in an lo fui ve nen chunga puya khoni tlangwal rual te chung nung zok ni in chua an han in nuai mai chu le an pui mep nge mai le Sangkap lian na te thian za hoin nui hui chunga an ma chon tlangwal te ne so el khe na thlang lam tlang sam buk zinga an han the phar thalop lop mai zong tunan chel nge thei hang lo ti riat takin ser mun tlangwal te chu an in thlo thak sia khiani ber mai Sangkap lian na ma chuan han ding chang reng an om thei lo kong thlang lama chuan lau meng phar on chungin an phar thlaon on hlom chuani ber mai Sangkap lian na chu tlangwal panga ten an han bor po chuan o ti in nui chung chuan pakhat khatin kong thlang lama aron len thalop lop zel mai sia zahe male ser mun buan chak dar khu ma po in phek phelenin an in chai vir zak maya zahe ma chuan khayo lam zo wal kalame ti in akhing pui pa ser mun buan chak dar khu ma chu an tlang sam mun pika chuan avor leng thatalo maya ser mun valu pa chuan an khotlang wal ten an khan lo lamani tia han mu chuan khaile lam zo tlang wal te kan khan lo lu tu ka cheu kan ngam lo chala chil kan lo ngam lek fangani e zanga inin hlang min handom tir ve te u a han ti ta ka chuan lam zo wal ro te u du to kang ule valu pa in ka ange ser mun tlang wal ten khai oi tlem zong ni na min hla thlem thi ame a han ti ta ka chuan lam zo tlangwal te chuan an lo vor thum ok mai tlangwal te chu hlim nui sa nga kai thovin an in kwa lo pa in nui bokin chung tlangwal rual te in kara in po na lo thlengero lang chunga mureng upamin fa pathin lunga chuan avakhasi em lam zo tlangwal te po in ser mun tlangwal te kuta an mi zon chu an hlanta a in nui sa nga in vailia min lam zo tlangwal te po chuan an kholaman pan ve ta dia tlangwal chak the tho an lani bok nen lam zo ko chua po ni tlak rualin an chuang le man dera lal le upa te po chuan an tlangwal te lo ho chu an lo lom thiam kher mai lam zo tlangwal ten khua an ron lu atanga muam da om vela chuan lam zo khokot chua chuan pasal tha ti riat tak a mel en po poisak nei tam vak mel pulo chuan anaw te panga nen chuan lam zo kho chung lam chu thlirin a vai bel chu a han pakhului luya an zinga tlangwal anaw pang tak mit meng tlan se sa dui mai chuan pasal tha a hun lowa chuan lo in sum shramang che lam zo khonula mel tha kan hon thei chuan ita turani maya a han ti chuan chu pasal tha chu han ner nangin he khu hian enge motak min tham tu anei tlata rian na ka nei chule khonge zong tra kho pasal tha hian lengi du zong han thing teng o han ti churin kho chung lam pan chu arwal ngal zata zong tra khua lal khuang lo ma fapa khual dangale a pasal tha te chuan lal in kot an thlen chuan an pasal tha chuan orol ring fia thak chuan lam zo lal khuale tuyan yang mo zong tra kho pasal tha shivunga le lal fapa ten in puisang ka yaremem tin in khonula mel tha zanin kapuana min thuangai bokang a han ti chun lal sai sanga chuan wai tlangau pa chu an vadu tuitam deuh ve ti in tlangau pa chu an mel zawa
tlang au pa po chuan hre thiamin lal in kom char lama chuan a put liam ta thuaya zong tra pasal tha ten lal in an lu atanga rei vak lova chuan rangkap lian ate thian ho po chu ron chuang lut ve ngalin rangkap lian a chuan lalnu bu hnai chu chu ngalin zahe ma chuan chung an khual te chu en ang he ho in kha khoilam khuwa tangin nge mo in lo tek lu te tlata khoi kho tui al lian nge mo in ni chu le a han ti ve to maya zong tra kholal fa pa chuan wai tlangwal khual chon ko ngai va chal tlai vele a han ti chuan rangkap lian a chuan wai nang po khuala chuan i va hoi hom lo vele a lo ti ve sak mai thunga zahe ma chuan chung mi te chu han mel kwal dan danin lu sei chu chuakin ni chuan in te in vana lama seifa te khotlang thut lal te chu za to thinang cheu a han ti chuan zong tra pasal tha chu han nui lui uarin naupang zong tra kho pasal tha ma hian I tholian lutu ka nilo mo a han ti khuma lalin kong khara tang chuan pasal tha ral that chunga chuan zong tra kho pasal tha hrivung ilola damani mo aron ti chang talal mai le zong tra kho pasal tha hrivunga chuan chu o chu a hrena me mai le zamuang khuwa an run truma anun zu asak tu pasal tha o chu alaka chuan ami khual lo na samai sia rondak chuakin pasal tha ral that chunga lo pen lut chu amit aper chuakang ti hlau om khopalia na mengin alo melkul maya pasal tha ral that chunga chuan kha izengai te bokin mo ila thlek biala lal chi al liak pha in digna puan ven le hoi hom na chu I hnol zel chu aniang mo a han ti chuan pasal tha hrivunga chuan thinrim mit menga in chunga om te chu melkual rul pa chuan zamuang kho pasal tha chon khau chuan lamzo kho chunga te enge ai ti vele a han ti bung vuta lal sai sang a chuan odam tak ma senel om hau lo chuan zong tra pasal tha le lal fa pa te u ka khua le tu ya hian inom that du chuan in ria karem tiang chuti ni lova ko mo bol tum in ni chuan khua tang hian katlang valten an the chuak ngalang cheu lamzo khua hian buina kan du lova in chau chua vai chuan ka khua le tu ya hian pasal tha an tam ti hi hriang che a han ti chuan on lama tang chuan tlangwal te chuan lalpa kan khua min ron chal tau deuh an om ni omin kan lo hria chung mi te chu kan pasal tha te khan ron the chuak te se an sazuwa phungin alo pen sakange an han ti chuan tlangwal te chuan lal in churon hel thurin pasal tha te u ron the chuak te u an ron ti le thina bo ruak chu a uap ne hle mai lal sai sanga chuan katlangwal te u lo in sum te u khai khokhat pasal tha me han soi te zong ani lo lu tu ka nge ti na nui pu ta zong tra pasal tha chuan room ngutin tu ma pasal thai nom na nge le in du anu lo in mal thuri la a han ti bung ve ta mut mai chu zahe ma chuan ne so zat ma chu pasal tha chi pa han tham kan lop pa chuan he khua hi chu san mai te u chu ti lo zong ka tha in ti za do ne ti na han shom noka lalu kalama chuan shom phei nokin tlangwal te u daya daru ti pa chu na the thlari ta du mai le tlangwal te chuan ron nai hukin an han piai liam hloma lal sai sanga chuan lal fa pa chu aben ko ma tham chatin zong tra lal fa pa tiata na moi lovin iron se a ka khuale tuinula te hi indu in ma ka in khoi turan ni lo ti hi hriang che a han ti pa chuan a han her sok mai chu zong tra kholal fa pa chu a tre thot thei hiala lam zo tlangwal te chuan chung tlangwal te chu nuk dor in daya chuan pasal tha ral that chunga chuan zong tra kho pasal tha silai le an lal fa pasilai chulak sakin ti hian a han ti ta hota ula in lal ne na thudik zik luak thlen ula in silai hi pakhat senu fa in ron tlan don nia tun china lu sei chul chuak khua le tuite mei chia te za thin tong cheu kalro a han ti chuan chung tlangwal te chu thin rim in seru trau chuan ngoril lama an pilbo ta thuai loma
làm dâu tlang val te chuan zolbu lam pan za le thuain zolbu kan han thlen chuan tuma meng nu fual om lovin an mu hil tlang ta thuaya heti mek lai hian phul pui khua lal zaliana khua le tuite chuan lam zo khorun tumin a phokhat sin pui thin zamur kholal lal sai de nga sai lo khua chu lo si khluk tumin alo rim ve meka lal zaliana khua phul pui khua hi pasal tha ral that chunga te pasal tha sang chinga te hun la ya to khan phul pui kholal lal zaliana pa zatlora hun lain lamzo pasal tha te hian rol ralin an lo phil chiam to a chu thumu to chu an thin lunga are ti ni om theilovin afapa zaliana hian apa hun laia thu dai to mani se phubala nge chu tumru tlatin apasal tha mingcher mek te pani trua zawale lai to ya te chutirin zamur kholal saide nga sailo lal pasal tharal rat lai chera chu kar chuangai tumin a upamin thangkhu ma howa thok chuakin zamur lal in chunga chuan thuan khelve meka phul pui lal upa chuan zamur lal saide nga chu hanmel khiawin lalpa hele nangni khuate nen chuan kan pa te huna ta to phokhat in choi tromin kumpuiling let voi tam vein classic voi tam kan lo mangliam ta chu kan in pum khat na chu alangai reng em tura kan lal chuan nga in ti hian kan puan ven nana tan thu min ron ze tir ta sia hun kha chen liam to hnu mani se kan lungdam lo na chu lam zo kho chunga hian lan tira arul let ngai mai kan du tlang ta sia lam zo khu a hian pasal tha an tamin ral bei ral run an thiamin an huai sen sia an lal phei chuan ka khotlang wal pakhat hi mi pathum hen vek thei khopa mi shat kho kheng te an ni ati in a chal ngat ngam le ngal nen he khuwa hi kho thang chak tak mai alo ni ve rol nen nakina chuan pasal tharal rat an tam na hi chapo puin keini khoni po minron hupan lo tum lowang ti hi soi the ni ta hau lo maya kan lal chuan kan u naw khuwa te han trao ta ula he khuwa hi ichimi te ang u an ni pasal tha hu hang nga le mi huai sen nei tha khuwa tel lo chuan keima alam zo khuwa run tur hi chuan ka te lu deuh ani ta khi ati awangin kan ron kal ta chon mai ani hi mo a han ti chuan zakmur kholal pa chuan a khabedom mevin nuai lama han mel ran arana ron dak chuakin a upa te chu a han mel kwal dan dana zakmur lal chuan o han thian khuk khukin phul pui khuata nen hian kanin u naw na engtik lai mai na chiat kala helova in lal mingen na po kan za tlange ni e in khuate nen lam zo khua phin tar tur chuan ka pasal tha te chuan in wang khua an ron rap nge yang thaphang lo ula katlang wal te lo lan hun lo ma kang seu a han ti chuan phul pui khopalai te mel chu a hlim kher mai zakmur lal ngai tua toy tak wang chuan lam zo mi sang te kut chuan a kho chunga ngei nam sen an len thuai don ti a helok der silo chu chuan eng har sat na le trana nge ami puite ruai lu anga atlang walte nun lutak chu eng za nge ti to pa aom ta kang le ti lama hreter silo lam zo kho sangoi zon pui thin ching zol kholal ro pui sai tluanga te zamuang kholal ro pui sai khu ma te chu lam zo lal sai sanga u naw apian pui ngei te an ni ti lam re ngan hreter silo ching zol lal ro pui sai tluanga pasal tha thang hulate zangora te chu khual kai pasal tha chon khau ni in shum lian zial ngatan ni a zamuang lal ro pui pasal tha chal huwa ya te khuang lo ya te zamana te chu mi sang ming chera re thei te pa ti hiala an lo hriat thin dikna phong chela thi tri ngai lo pasal tha te an ni ti lam re ngan hrelo ein phiar rung na mei te se thian akang kaya ni ngat chuan lu seiram wal chunga ngai hian in do na rap thak tak mai alo piang thei ngai don in alang sia zamurlal in chunga lal le upa te thu khel chu an lu akai tlang to bok nen phul pui kholal upa fing kherek tak mai chuan rui ve du hau lovin
an thin khei zong turin alo trong ve le zau bok si nen an bo ruak ton chu sang chho zelin upa te zinga po ngai tu na toy lukai deuh to te chu anin so ngong chu ani ber to mai zakmur kholal upa fin kherek na chu tu ma in an tha thiam hau silo chu thil chuan eng ang takin bo ruak na yang mo ti lam ngai tu na chang shelo le chuan an phul pui hluai chu ni ber mai heti mek lai hian lam zo kholama ve thung chuan lal le upa te zan lam ti chuan an lal rap sanga sai sa om to lo ti chu upa ten ria in an lal ho chuan sai ram chua chu rel thu in khan pui ngo an khua atanga zan ni riak te mewa hla chuan sai ram chua chu rel thu in atuk lama tlangwal te riat tira chumini nileng chu fun pui erna na mana atuk le lamaram chua chu rel thu in upa te fin na kong zo zel chuan kong dai pel lovin pasal tha sang chinga hova tlangwal som level chu anrel tlutarup mai le zan lamte alo reita ka chuan upa te po mutui ti in an in mang tha ve ta sapa jingkol engin numna nei rol chu a thei te chuan jing ni chuak eng moi tak chu lo min an rol an ron pau pui el hloma chu lu sei khodik tak lan na ni tura khuanu duan sa em ni chu ti turin summun tina chuan bu deng thom ron thum le tlatin bu thap thom nen nu in pon pui pholum tumin luka a pon pui an lo va fai ri dupa sumhuna ar la lo dok dolak zarin thim khona ar pachiar khuanin arola pau pui ala nu then khat vok chope te vok badeng thom te nen mi panau pangten bachum lian lerlor kei ngong chunga sairo kher bata daitam safa vele thang thleng ra tlan an kam en tuma dai lam pan ngong nen pasal tha te sang sual ngul phuna kok vahai lo in khakri ral nen abul loka valuk vun kapar thitho in alo chem le vat te nen mechia tui khir rual ni to ten an khir tok tui phura an in zui thlia te nen zolbu kota tlangwal te in fiam lungdeng thom ri dup te chu lu sei khoni na nem nge na niom faran te chuan kho chung chu a o ne nuai ani ber mai chu ti lai chuan lal bazara lal le upa te chuan jing bo ruak thiang hi pin zuno an hopa chuan zan lama thu an mut to chu thlir let le in an ti laya chu ti lai chuan tlang au pa chuan lal thu chu thler tina alo pau pui ve al boka lam zo khotlang hi soito angin in za som nga bor ani chungin mi pa fa an tama chung te ani awang chuan a khop hu tok a in chu khuwa chuan mishing po an tampian rengani tlangwal ten sairam chua tur thu an han hriat chuan phur takin an wal upa ten an ron thlan chu ani ve hlau chak ru tak chung chuan an wal upa te min mei chu an lo chi ru ra na wal upa te chuan ram chuana chuan thlan chua ni ve lo te po in vui mui pulovin kaltur te chu an du sakna an lo hlan ve mola hetiang huna hian fun pui masa in fun pui na hian ram chua kemo rammu emotur te chawin fun pui hi an ngai lova in pui kual vekin sa lo phetluta po lo ni se khotlang in kho khat talin an in sem emo chung tlai voi khat chum theu talin mei thai te thlengin an in sem thin lu sei te huna bet sem dam abil thi ti hi lal thakhuwa le tuya chuan atakin an nun pui thin tlat si ani ram chuana kaltur te an hanin thlan zo meu chuan lam zo tlangwal te chu an mani in lampanin an trin tlang thuaya tuk chuan bar thuai hlomin tuk chuan ei kham chuan tlangwal rual te chuan suma zen dengin an thum tlut hloma silai zen a tha em tia chinin silai han puak le thor nen lam zo kho chung meu zong rala an thom lo hria te tan po fun pui an ni mi pa fa tan zong hai chi ziamol ani si lo
chu tiang reng chuan chu mini chu lam zo tlangwal te chuan fun pui erin an khothim deuh thak chu ani ber mai zanre kham chuan tlangwal te po chuan zolbuk chu ron pan masale sangin valupa in omdan moi nularim na aya upakianga khual khua tele thildang danga fuina thu te a han soizo chuan zolbuk thing noi fom lo ol ru naupang an omem ti te an han en fia nu chuan leng len ar lo khuangin tlangwal te po leng irun in khartung so na dotling anui za turin an chuak le ta siu mai le leng iruna ram chua karam mutur te chuan am takamen tumin an lo ngai varung thon te lo khuap fu fe a thinlung lom taka hun mang an om lai kara nula in lenga te awanga hun tha mulovamit meng in zaira ral mai tok chawa lunglom kimchi alo te nen chu zan zet zong khotuala savabu dom fu te tan zong leng hon ar lo pau zet chu huat thala a change yang le coffee lo chatura chuan kil thei rok lo ram lo lavin kol kila chuan coffee chatur chu asen phu ta reilo te a coffee lo chatin lusei khuato phota thom ngai churon richuak la supin nia lo tlang san nu deuh chuan chung tin ten tuk chuan bar thuain ei kham ma sa in lal tual churon moi ngal zelin lal sai sang ale a upa te po chuan lu ka sang churon moin lal chuan a tlangwal te ram chuak tur fuina thu chu ron chak chuakin pasal tha sang chingan ma ruain valupa thang chingan nu adol thunga antum ram pan chuan lam zo mi sang nun engkim zirmek te chuan an ke ar hla mai chu an khai ta siu mai le heti mek lai hian ser mun khua po an lal in chunga chuan lal chu vei tuak chenin han en reng po in alunga dam lo ti chu mi ani leng lo tan chuan han hai chi zia re ngani mol lo lal vei tuak chen chu ron hoi chuakin ka khomi le salu ron la tu khua le tui chuan atur ngai tur ani pasal tha char ko ya le anauten an nu man ron mu hi chui zui vat ni ro se a han ti chuan a upa te po chuan an lo buk chil ve ngata mani tlai lam lo sul horem to a chuan ser mun lal in chunga ser mun nu pakhat than thlui chu hlau thong mel takalo tlan lutin afanu thlasik voinga pal to chu ron kai nakin lal mena chuan lalpa ka pasal thang dola lo sul ho ala ron thleng thei hau lo mai nau pangkal san mai ka hresia i thei ram chuan min khongai la ka pasal lam tur tlangwal te min tir sak te khai zolbu khan pan roi la mei chetan thil moi zuk ni su i aron ti chuan ser mun lalpa chuan e khai lo thlaphang reng su tin muam da om vela chuan tlangau pa chu atir chuak thuaya tlangau pa le tlangwal pathum churon in zui lut le in lalpa chuan thilom zia chu lo shilin chung tlangwal te po chuan an lal thu lo shilawang chuan i he lovat thu chek nok nei lovin an mani in lam thewa tlan ho in kot chua a in pe ma sa in ngakin an thlom malam kong chu mei cher chien kulin an zoliam ve ngal voka zau puyan zu thlen chuan puthang do la tham lam chu pan ding ngal nalin thaman han thlen chuan alo re thapa tham kong khar in khara in do lo chu an han nam tol chuan mei cher eng nuaya tham chua ta puthang do la lunei to lo valo let reng mai an han mu chu makan ti in an thil hai tlang le mai le an han bel chian chuan puthang do la kut chu lo hnung khir ani ti an han mu le let phei chu an zinga phan chang ber lai herame po a chek tlok mai le puthang do la chu hne so takami pani emo pathumin emo an phuar hlom to nuwa alu an lak sakti alang chiang reng mai sia mi pa fatan zong tor thiam har takani rengani upa ber lai hera chuan an zinga mi nau pang ber luai ku nga chu han en ranin hele luaya kolama tlan tanal nalla lalle pasal tha te thu han rilla keinin heng mi doi zep te nu ma hi kan lo bi ange mi puinol puin min ron nang chinga nga
nu ma kan dai chemai don sia a han ti chuan luai chu man mo takin kholama chuan aliam le ta vo ka lai herate pani in nu ma an han bi chuan an rin ain chu ngan khomi lu ron khai tu te nu ma chu alo thanem shat maya phim khurlu tuk lo po in vawan lu na china chuan a chui par thei hiala lo atanga lo fing vel zet an han chui nu chuan lai hera voi tam tak ral lo ma chona pasal tha te kai za veng tu lo ni thin to chuan anaw hruai chu let pui le in lang tur thing tuai te le hrui te chatin thlawma lam an pan le ta thuaya tlangwal rual te lo thlen meu chuan lai hera le a thian pa siam kunga chuan hlang lo pe thlapin a chunga chuan an khopa lainat om tak mai thang do la chu lo mut tha thlapin alu a hlo awangin chang el bul alu lema an lo vu afel thlapa tlangwal rual te lo thlen meu chuan leng hon ar khuan om vel ani der to a valu pa te le tlangwal te lo thleng chu an lai ana in an thin rim nge mai lai hera chuan an zuk mu dan tlang pui te han soin pasal tha char ko ya hne na chuan pasal tha an nu ma tang chuan mi so ma tanga somni borvel an ni covering em tin nu thu pan tum lem lo dana min ron chal tau tum rana chen ang mange a han ti chuan pasal tha char ko ya chuan tlangwal som vel chu han thlang chuakin nu ma om na lama chuan lai hera ho chuan an liam ve ta thuaya ruang po tlangwal tam jok chuan kholam pan pui ve thuain khua an lu meu chuan coffee nga chat chuan i ruai to tual pui khua lalran noka khua le tuya pasal tha torot zet mai huai te ne na inzol nia an soi thin shat noka le anaw te chuan ser mun khua hi ni sari chu ngot lo bi to in mishing phil tur an mel renga an lalin an chuadona milulam akhata e pakhat tal lo hon ula tu khua mi po ni se milu in lam teang u ti in anun ron zia aphulanga chuan lal thu ke wawang chuan chu an pasal thanun ron na chu lo langin milu khai tur zongin anaw te nen an ron fe chuak ta a koshan shan marlam khua mi ta chu ron pal zelin an pasal tha chuan anaw te chu milu pakhat theu i khai hoang u o ti in an ron kal to na chuan milu anaw te chuan ron la zelin ser mun khua an lo thlen hian an zinga chon khau ber pasal tha shan nokati chau lo chuan milu an khai kim vek to a arim chia a hon aya ti in an milu chu an ti sa zong chu saluk hela khelin an ser furmaya ser mun khua an han bi ngel po chuan mitla rang an mufu mai thei si lo chu an ril ruman mo to nen an thin apotok to hle maya an hun mu chuna chuan puthang do la chu an tong fu ta a shan no ka te ho chuan hual betin ani thang do la pa mai lo tak lo ni in a chem sen nen ading phek lan mai thunga shan no ka naw fuai shat ber chuan puthang do la chu han bo in tukhluk maya han tuma puthang do la ero chu ti maya sama han tukhluk chi lo ni i kho si hek lo le puthang do la chuan a ngong chu reilo te a alo fix sak ta mok mai sia shat no kan anaw kai ruai thin lu nei lova a han thing zik bul tluk thum top mai a han mu chuan a thin rim in sum man lo chuan bor u ti in anaw te ho chu a aw ta tu maya mi pakhat mi somni donin an han bo ta ka chuan puthang do la po chu in veng rei thei lovin an bo thu ta a nung khirin pasal tha shat no ka chuan anaw chunga siam lek tu chu ti riamin anung chung chuan a beng te a hnar te a lei te hlepin anun ron sual rong bol nan a man chiam nuwa a ngong chu a zai ngata zain a zai bunga chumi te chuan nu po thup du lovin an kholam panin an hotanal nala chu nu ngai chu ser mun pasal tha char ko ya le anaw te ron chui zui nge ya chu ani ole ngai thatu ten e kan thon thu chiar mek kan ngai thla ka hian thu in zom fu lo le in la lon dik chi lo emo
trong kam man dik chia lo alo omani point min lo ngai thiam ram te u thei top tak mep chu kan chua ve ania aziak tu point min lo hre thiam sela khoming ang chi te po kha adik fu lo nual mai thei alo in hlat to thin sia siam har ta viu